Social media ah ka phu lova a takah ka duh lo khum a. Kohhran upa pakhat hian Pathian thu tap zawih zawih in Pathian thu a sawi a awmzia awm lo ve an chhiar an ziah dik lo ang an chhiar tawh ang min comment dan pakhat kha ka ngei reuh mai min comment dan pakhat kan sawi lawk teh ang ih. Mi thil ziah dik loh i hmu thei hle sia i chhiar dik lo nasa sia tia kan hmuh zawng zawng kan chhiar dik luih te chhiar tlak loh awm zawng zawng hi rawn ti lang phei lang chuan ngaihthlak tlak hi awm miah lo ang tiang khawp chuan a nia maw ka chhiar dik ka ti chuang lo mahse hawrawp fimkhur tur tih a ka sawi khan lo lo helh lutuk ta a nih chu kha chu kan sawi ve tur a ni tho in ka hria. Kohhran upa pakhat hian Pathian thu tap zawih zawih in a sawi a a tawpah chuan ka lo risk ve a nih kha a ti tawp a ni umm hei nia maw a dik loh ang ang a kan chhiar chuan nuih hi har tak a ni chuvangin chhiar dik lui hi kan ngah lutuk hei chu kan dah lui ve hrim hrim ang tiraw dah lui ve hrim hrim teh ang tikhan in hrethiam ve ang. Hnem 2007 Lalpa pula awm kumkhua chatuan turin Lalpa pula awm kumkhua chatuan turin tih khan a comment Zopara hian a va den thin ve Lalpa kha kha ni mai hawrawp dik lo chu kha kha a ni mai maw den duh khawp mai. A va den thin ve Lalpa pul chu Lalpa pul a awm kum khua chu chu ngawi rawh Lalpa bula hei a chhiar dik thei tho a hriat thei tho mahse kha kha ni mai fimkhur a ngaih zawk zia chu maw. Hna zawh te run tih group a ni buang leh tuaia kan phum dun buang leh tuaia kan phum dun tih kha an dah dun a heti lamah hi chuan an phum pawh a ni mahna mahse an va to mam zawh te runah maw a ngaihna a awm lo reng reng hei dawlh a to daih alawm. A tha sin, keimah nge i duh zawk i nupui thlang nghal la, engkim sawi fel nghal ang a ti a. I maw duat, nangmah ka duh zawk che a, mahse kan nu ka hlauh zawk bakah ka thlang zawk bawk che sin a har lutuk. I maw duat, nangmah ka duh zawk che a, mahse kan nu ka hlauh zawk bakah ka thlang zawk bawk che sin eh a bialnu hi a duh zawk tihna a nih hi tiraw an nu hi chu a hlau ringawt a zu in nasa lutuk kha a taksa in a zo lo a a in entir ve a doctor in i tan chuan nghei tawp hi a hlauhawm tawh a. Chaw ei hmain chaw ei tuina bak in suh ang che a lo ti a, nikhatah chaw vawi nga a ei nasa eeee nikhatah chaw ei hma chiah in ei rawh a tia nikhatah chaw vawi nga a ei chaw ei hma chiah in zu zu in rawih tan a nghei harsa tawh a ti maw a nasa kha kha chu. Hmanah kan chhiar tawh tlat in ka hria. Ai eng ang chiah lo a tan deuh type tho chu. Mut dawnin tih emaw ni. Aw. Engkim a pal tlang thei. Mahse a ek phawt a ngai. Hei chu pawimawh Hei chu thil pawimawh. Nangmah i nih chu. Dik e. A pawimawh lutuk tunah chuan ka in adjust leh deuh tawh zawk ta a. Khawvel nuam ti tur chuan no khat tlak pawp i awm dan tur chu an motor hnung a intar a nih hi aw a mak lutuk khawvel nuam ti tur chuan no khat tlak pawp tih a inziak a a hnuaiah i awm dan tur chu nuthlawi chungah nghat la a buar chuar nuai mai ang ka awi lo reng reng hei kher kher hi chu i awm dan tur chu nuthlawi chungah nghat la Pathian thu ni dawn maw ka tia. A va inang lo ve tih ka tum a a buar chuar nuai mai a awi awm loh em em vawi khat dur tlanga ka thianpa te vawk no te pahnih ka lei a. Scooty hmaah ka phur phei a, kan veng thlen hma deuhah ka tlu palh a, ka vawkte phuarna kha a nghet lo nge ni, an tlan chhuak phut ta mai. Chhim leh hmar zawngin an tlan hrang nalh a, um tur zawk hre loin ka hawi ka hawi tawh. Umm awm ve thei ngawt ang. Hei eng emawni kan chunga thil lo thleng thut anga chi ai chi mihring hi awm ve hrim hrim a maw mi chi ai chi tak nih ve dawn hi nang pawh hi chi ai miah lo chi nih chian chuan pakhat kha va la phawt ang a pakhat kha um leh ang an chhang chhang chhe ve bawk aniang nu berin naute chu hrai pah khan an pa hnenah pa a saw naupangin i pheikhawk an chhum leh tawh ania a va rap thlai hei em em chu awm thei dawn mi mihring a chhangchhia pawh ni se a ni thei em em dawn mi pa te chu pawh leh leh tawh ania tiin an chhum leh tawh ania an chhum leh tawh ania ni dangah pawh an lo chhum an lo chhum tawh dawn a ni nasa an pa chuan pheikhawk a lawi leh tawh an pa chuan pheikhawk a lawi a nei tawh dawn lo a bun ui phei chuan maw a bun ui phei chuan mawi lo khawp ang tattoo chhut tir turin tattoo chhutna dawrah a kal a a ngo vak bik lo aniang. A varin an lo chhut sak a lawm lo raps ta chu var a nei pa ui a common lo ta chu var chu eee a lang sar khawp ang ngawi teh thil ka hre chhuak ta tu var te chu vun taksa ngo ah chuan a lang vak dawn lo amah kha a black hle a black hle aniang a var kha a lang chiang tih a hriat reng reng a maw mi ngo a ni lo tih chiang hepa hi maw Mizoram dog lovers tih group kan thenawmah hian ui te reuh te a nu hur a awm a kan fapa hi a buai nasa thei lutuk a zanah a mu duh lova chaw a ei duh bawk si lo a tap zan khua ni leng hi ni ringawt zel a ka khawngaih lutuk in ka chhuah a thenawm ui te hur nei ten an kawta a zuk awm pawh an ngai thei lova hmawlh ten an lo vuah a ka vil reng hman si lova rilru an a duh bawk si thenawm kan inhmu thiam lo mai ang tih hlauhawm bawk si. Engtin nge ui nu rim hre lo tura kan siam thei ang? Khawngaihin thurawn min pek tur in hre mial em? A hnar bulah perfume chu ka spray tawh a, awmzia a awm lo. Ui uiin perfume an huat huat nen VL a tih hianin a lo tanpui dawn e hei comment dawn tlat. In fapa chuan ui nu hur a ngai zawng a nih chu. Pu Hrekima Pu Hrekima panpui panpui ru tih dik chiah kei pawh mak ka ti lawm kan fapa a ti daih bawk sia eng ati nge ui nu hur a hriat loh nan a ti daih bawk sia kan fapa oh my god ka hrethiam chiah an uite kha fa angin an en comment tu a dem awm mek amah se ti dik ve reng tho a dik tho bawk sia in fapa chuan ui nu hur a ngai ui group ah kan fapa ti pu hrekima pu hrekima pan ro tui loh theih dan ber a dal siam dan firel rulh a lep lup lum pelh pulh a tui lo tih chiang em em hei chu a sawi mai pawn a tui lo tih hriat hian Titanic movie a ka mittui ti tla nasa lai ber scene chu thleng leh no man to hmel tak tak a tla keh rem rum lai kha va hau e a awi awm em em lo a nih loh pakin a ziak tui tar a ni tawh ang kum upa lam a ni tawh ang. Hmeichhe thau lam hi an felin bialpa te an zah thiam cher deuh ho hi an thinchhia in bialpa te vel an ching a awi awm loh kher loh mihring kan in ang lo em mai cher leh thau a ni lo khawp mai hei chu zu in mi pawh ni la Sunday school hi kai hram hram rawh u kum tawpah luak dawhna tur intung a a tha hrim a va buai thlak e aw ka ning em mai a luak dawh i account 786 a tawp ami chu vawiin chhungin minute 30 dan tinah. I account balance i check a I account number 786 chu vawiin chhungin minute 30 dan tinah i account balance i check a min ring lo a nih chuan i account a awm chinga leh pawisa 63 awm hi la chhuak mai rawh a peih ve ngar ngar em a nih chu minute 30 dana cheng a nei lo va check chen ka chu account nei tu pa lawm lo a nih dawn hi account pa hi sawi thiam lo maw a bank account hi a lawm tawh lo maw ti ve mah mah a nih dawn hi story ang reng deuh vekin a chhiar ang ang ka va han nuihpui hnem em lo chhiar ve teh u tih kha ania doctor John C lal lawm awm a va ziah hei hi amah Pu Saithanhranga leh Kawrte Thawveng Mizo Pasaltha V Force ami ngeiin Rangamati jail a an tan laia thil thleng a sawi a sawi dan anga tar chhuah a ni Rangamati jail a inchal tauh intihsiakna rapthlak Mizo nge huai vai jail ah chuan Mizo eng emaw zat leh vai misual tawrawt pui pui kan tang teuh mai a eng emaw han tih khawm ni khuah hian a ram inti neitu vai ho hian lal zawk nih hi an chu a kan inhnial a an buai leh tep mai thin a tum khat chu Mizo huaisen zia te kan sawi a vai ho lah an lo insawi huaisen ve nasa mai a kan thu kal sang laklawh chuan inchal tauh an rawt chhuak ta mai a den e Mizo pachak leh vai pachak pakhat ve ve inthlan chhuah a ngai ta si a kei kha thian ten a sa tha leh palian deuh ber tiin min ruat lui tlat mai a vai lam lah in pator tha zet chalkawt sen vul mai an rawn thur chhuak bawk a kel chal insual chu pumpelh theih a ni ta lo chutah le Mizo lam leh vai lam kan inhawr khawm a kan haw haw nghal ti tih mai a rum thei ang ber a inmelh chungin kan in check dark er awr a kan han in tauh bur ta mai a le na tak a ni na tak a vawi khatna ah pawh chuan ka mit sulh mai tlawm tum hmel pu zawk lah chu kan awm eih lo a tum hnih nana a aia uluk a pawsila chungin kan han in tauh leh bur mai a hmel hi a mawi thei lo reng reng a nasa thei ang berin kan inseh ruh hi a ni mai tukkhum thleng mai hian a tek chhuai chhuai mai a mitmu te hi a pawng chhuak zuk hian a hriat a lu hi arbawm tiat in a puk lian ta mai in ka hria lu haiin ka tlu lo chauh a ni a ni dawn lutuk chutia thei leh thei lova dinmar leh pah a vaipa ka va en chu na a ti ve hle tih kha ka va hre mai a a kut pahnihin a khup tawn tawn a dawm a a pawl ten an lo chelh ding a a lungi a lungi vai puan bial a lungi tihna mawnle a lungi vai puan bial ven pawh a tla hnuang nghe nghe a ni lawm rilru em em a a tlawm mai dawn emaw ka tih nak lai chuan a thiante lo rak chel chul mai khan an lo fuih pawrh chu niin a vawi thumna atan a la rawn ding chhuak leh ta chhur chhur mai keipawh kha Mizo hnam tana tlawm thlak a ka ngaih vanga inti pachang leh hram hram chauh kha ka ni tawh a ni a tha tawp chhuah a han intauh leh bur mai chu peih tawh lo rilru tak hi ka ni chutah ka rilru te te in eng pawh ni se tun tum chauh hi theih pa tawp a nain ka tauh leh anga a bak chu ka tlin tawh lovang ka nih nih ka ni tawh mai ang ka ti a thiante lah in i chak dawn i chak dawn a tlawm tawh ang ti te in min lo fuih nasa mai bawk kan chal te lah chu a mar sen chho pung tawh mai a kan chal te lah chu a mar sen chho pung tawh mai a beng kawrawng lah a tu vu vung vung mai beng dar a kiu chiau ngawr ngawr tawh bawk chutah amah ka va en a a chal chu a la tlo hmel tlut hian ka hre bik mai a theih tawp a rilru ti pau khauh in khawi nge Mizo tlangval ka ni lawm ni tiin kel chal pawsi chu a hma zawng aia ulukin kan la leh a ka pen sauang ten tawn a van lam hawiin kan in check dak er awr a theih tawp a a kut tum hum ruh a inseh ruh teng tawng chungin a hnar kawn tel thawt khawp a thlang a mit ko ah ka va tauh bur ta mai chu le kan let dun hlawl mai a mit te hi a men ngam loh reng reng arsi hi a eng te chuai chuai mai a lu a hai a luak a chhuak bawk tunge ka nih pawh ka intheihnghilh tep a ni vaipa kha a chal a chang si a fin rawl chhuah a a hnar kawn tel thawt a ka tauh kha a lo fuh hle a ni ang chu. Thianten min bawihsawm zo kan inthing harh a, thei leh thei lova ka va en nak chuan a lo la let reng mai a, a hote lah an lo rak bengchheng nasa mai. Nakinah chuan a rawn thu chhuak ve ta hram a, thei leh thei lovin Surrender surrender a rawn ti chhuak ta a. Chutah kei kha ka intihuai thar leh a, Posi te kan lak khum leh vel a, vai ho zawng zawng hian a mal mal in min cho em te kan ti vel a, a takah chuan aw lo ti awm se ka peih tawh bik loh tehlul nen min hlau ta hle mai a, Rangamati jail inchal tauh siakah chuan Mizo hnam aiawhin ka champion ta a ni. Champion hlim viau e ti lovin ka nuamsa zui mai hauh lo. Ni thum chhung kha chu jail chhuat kha a su deuh dul dul maiin ka hria a, ka beng chhung a kiu vung vung a, kar khat vel ka khaw hmuh a fiah mang lo bawk. Ka thial pawn vel sil awng a ta langin jail chaw pawh duh angin ka thial chip thei lo. Nui lovin i chhiar chhuak thei angem a tia, ka nui mang miah lo mai a, mahse a ngaih a ngaihnawm tlat tiraw. Nui tam rawh tih te chu tih mai mai. Hmelchhiat hi chuan han nui deuh sang pawh ni ila kan at hmel tual tual buai tlat awi awm lo em mai. Nui hmel hmuh te chu nuam alawm hmel a ti tha thei zawk. Ang thiam leh mai mai. Hnap dawk nu, i ring te kha ring hnih daih. I fate hnin hlei zia kha e. Thosi pawn an seh hman lo. In tawng thei ropui si. In chhungkaw bulah chuan thiam loh chang ang char char kan ni. Tawngkam mawi lo lai hi ka cut daih a. Hnap dawk nu, in ring te kha ring hnih daih. I fate nin hlei zia kha e, thosi pawn an seh hman lo. In tawng thei ropui si. In chhungkaw bulah chuan thiam loh chang ang char char kan ni. Ni ve thei lutuk ang tih ang ni maw. Nuthlawi pakhat pawh kha thiante a rel peih lutuk a, an veng yma committee naah an ko tawp a, a zak teh asin aw umm hei pawh spelling a dik lo mahse kan dah theuh ang mi rel pei vanga an veng yma committee in a inkoh ringawt chu a lem mah mah uar mah mah a ni a rel peih lutuk a an veng yma ten an committee in an ko a an zilh tawp te ti se a hei a nuihzat thlak dawn lutuk ta a ni. I nulat laia i hnute a len poh leh i tar hunah a uai fual ting a ni mai. Ui kei chu uai a uai thui dawn hle mai a kei chu. Aw tlemin ka hnute la fual deuh zui het a dul ah a innghat dawn nih chu. An khawhar in kal tur kha pawnah a va chhuak a, a bialnu thu chunga zung mek kha a zung a ni tih hre lo khan a va pawm kang a, a bialnu zung zo si lo kha a zung tur tur mai, a bialpa a en pahin khawi min dah thla teh min thli a ni ringawt alawm le a ang lutuk a ni thei lutuk. Awi a dik dawn a dik thlap mai ni a thli ang dawn em mai a zun laklawh kha chuan a bialnu pakhat a sawi duh mai bik lo nih dawn kha tiraw a chi ve laklawh tawh a ang em mai an pa inbual zo khan darthlalang ah in en chunga a dul kiar chul pah khan an nu hnenah duh tak kei hi bawm ni ta ila ka hlauhawm ngawt lo ang maw ka puak ring dawn sia a tia an nu in hlauhawm dawn lutuk i fuse a tawi bawk sia maw i zit rang viau ang an tia an nu hi a dem awm an pa zah lo lutuk eeee a tirah a hlimawm teh reng nen a. Mawi lo thin ve. Lo bem dawn che tih khan a va text. Case deuh lo chu ka nei peih lo lo ti pawimawh lutuk. Umm ka bem dawn che alawm a ti. I hlawh cham tho ang ha ha a lo ti a. I duh danin kan awm mai dawn lawm. Ka duh zia che hi i hre lo nih kha a ti a. Duh dan ka nei lo a lo ti. Um nih ka case dawn che ania ti awi a in case thei lo hui eng nge maw i hriat le ti ka duh lutuk che hi e ka a zo tawh kei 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 kei. Ninawm a, vawiinah scooty khalh ka zir a tih khan va text a nuam em a lo ti. Nuam lo JCB ka su pawi thin an hau che mi a lo ti. Teuh lo, i duh hun hunah lo su leh rawh min ti. Ka ngei ruap sa a zia ti an lo phal ang a ni maw JCB sut chu aw ka lo su leh ang tih pawh lawmawm chuang lo maw pawi vek. Thil pawi tak a ni chu. Min star tu zawk ni se ka ti duh dah ve chak eh a star nen in ngaihzawng a ti duh dah a ni maw a star in a ti duh dah chiang khawp mai tiang hi chu mihring a zir a ni engmah a ni lo hetiang star hmasa leh hmasa lo hi awmzia a awm vak ang ka hre lo. Awle tikhain tun tum video chu kan duh tawk rih leh phawt ang a in like leh. Comment leh share te kha min lo uar sak leh hram hram ula min lo ngaihthlak sak tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a in zavaiin muttui mang tha chu ei tui ni hman nuam vek ule.